pali kan rak ra Indianapolis in kan rak ratnak a ruang cu unity lungrualnak tulio kan lung Laimi ai rual lo tuk i atu hnu in Mizo zong siseh Laimi zong siseh Laimi hi holh phun sawm nga le phun thum a neimi kan si. Lungrual lonak in kan khat. A bik in pa pawl nan lung ai rual lo. So lo mai. Cucaah lungrual tein ram rian kan ṭuan hna lai. Mizo Zohnahthlak Lai Mara Zotung Zophei Falam a dihlak in hmunkhat ah Min Aung Hlaing Satan ral kan doh ṭi lai. Cucu bia lawng nih a tlin lo, meithal lawng in a tlin lo, hla in kan nih kan do ṭi hna lai ti te kha i sawhchih in cun miharsa mi zong kan bawm ṭi hna la tiah hika kan hmuhmi hleigawngmi te hin bantukin Bowling Green nih fully welcome bakin nan rak kan welcome tikah hin kan in dawt tuk hna, kan i lawm tuk, thinlung dihlak in kan i lawm tuk timi te kha se ka van chim duh. Kan nih chung cu kan nih chale voi ni ah hian soi lo thei lo pakhat ka nei a, chu chu soi hmei thei lo chu sai lo nu ani a, hei hi ka u ani bawk a, ka thian ani bawk ani. Kei ni lai zo hna thak te hian sai lo nu ang kan nei hi awa lu te lul em ti ka zanina ka soi du a, em pawh ni sela in vai chungah ka lawm e, Lalpan matharin mal sawm cheu rawh se. Thank you, Sailonu. Tuang ani laksawng kan pek piak lai. Kan u Sailonu hi hika kha a ve tikah kan Khrihfabu tla hika i Bowling Green chiahṭha zong a kan kal ve tikah kan lung lawm tuk i amah lak ti din dah tiah Bowling Green chiahṭha bu min in laksawng tlawmpal te kan tuah i laksawng tam. Cun atu Sarah hi motor a piaktu Mizo kai kai Mizo Society President ti si laksawng le nak so. Atu cu kan President thar sini cu i pakhat sok ding in sawm. Atu ahcun hika hin kan sak thiam simi la sawsawm tete kan tu nai. Tunah cun Holy Green Chiachaku in lawmnak te te kan ti to lai tan ah kan ti to lawmnak tan kan buat. Sa in RS Workshop in. Tunah chuan lai Khawian kha kanmah lei caan hmannak a si lai i an inn ah ahohmanh a thi lo tein hika in kan sawm hna. Hika i an thil zuarmi vialte zong he zaangfahnak tein a dih lo ahcun ṭih na ngah lai lo caah kan cawk dih piak hna lai ti te kha kan sawm hna. Okay, lo.